When to Antam kan Siam dona Antam kan la anga Antam hel kan tiang kha kan ron kang dona ni When to hey Antam hel kan Siam dona amasa in kan bol lo mamote Purunvar zung ni Hmarchapui Tai kha amu ka paya chuan hei ti hian a sei zong in ka zaita a chuan chicken powder hi thir fian te chan ve chi al tokin chi hi kan tel tle mangai dona chan chu chicken powder a hian chi hi om tel ve al ve tlata chuwang chuan chi tel dan te kan thiam a tha ang masa in Antam hi kan zai dona ni lian ve deuh khanin in chi ni bor vela sei khanin kan zai dona ni ti hian le mai la in chi ni bor vel hi du chuan hi ai toy deuh point in chi khat bor vel point na zai the kha chu mani du dan kha ni me a sei deuh du chuan hi ai sei deuh te point na ti theya du dan kha ne chan the ni kha ka chu Antam kan na tur ti han tel kan lenga tel hi tam lu tuk angai lawa kan tel po hei alo mui to Purunvar le Hmarchapui Tai an ta hianin Antam hi kan thak dona ni si kan telanga kan chung te rei lo em ti hianin hel kan ti taka te hianin suan thei tret to ani ta hianin chicken powder hi kan telanga lo min to a kan Antam kan po gas kha kan off to don ni Antam kan hi a hul lu tuk tur ani lawa tel kan chi kan han thak che khanin hei ti hian tui hi lo chhuaka Antam te po kha kan sil khanin tui thin hul ve dewa aro de leka kan kha tha chi kan han thak khanin Antam hi a tui hi ti hian a ron chhuaka chuwang chuanin tui om treu te hi tui lo ve dewa tui hi tam lo thei se de thu sa mania hei kan zo to a kan chung hi rei lo lu to ka kan off to dona ni Purunvar te ka ut kher kha trulo sen thep kha trulo Purunvar sen lutuk te kha te ang hel kan tan chuan a in me lawa chuwang chuanin Purunvar kan thlak zo che Hmarchapui Tai kha kan thlak nga la hei kan Antam kan chu nia thain ti zong te ni chuan min lo like sak ula min lo subscribe ula min lo share sak don ania ka lo me